Hmanzana T-shirt min pek ti lai ka rawn pho lan kha a then tiang ka phar a, a then leiah ka dah a, cha leh ka vir kual a, in lama min lo en tu te khan ka fate ho in upper secondary thil nghal a mi a. Kan vengpa pakhat pawh thingthupui a lo a, thingthupui kung a tla leh sia. I tlakna sang chu i thi lo e va van nei ve an ti a, van neiin duh chuan va tla ve mai ro. Thil thupui kung atanga tla van nei ka hre ngai lo, a tla lo hi ni van nei ni he ti a. Miin A hmel en aiin a fel min tih hi chuan kan hmel tha lo tlangpui. Kan sikul kal laiin Mizo thawnthu ah chung leng leh hnuai leng in do kha sap tawngin han sawi teh an tia, han sawi mai ngaihna ka hre si lo a. The Bird and Animal Fighting Conference. Ka pu pawh ek in a tla a, thin a rim lutuk rawn berh chhuak hnuang mai a, sawm ka sang tia. Kan sikul kal lai bawk pawh khanin Pawl nga kan nia, pawl ruk rum a inpindanna kha hetia a frame kar atang khan kan zirtirtu pawn min lo bih thla. Sikul naupang emaw kan tia min rawn bih thla a kan va en dat a ka chil kan chhak mai chu kan zirtirtu pa chu ka chhungah tak mai a kan chhak a, a kawm chhuak pawp mai a, min han hlap tak tak mai chu a na tak khi ni ringawt. Sikulah Kan sikul kal lai bawk khan kan zirtirtu pa class a lak lai khan tukverh ka lo va zuang lut a, ka va hmu si lo a, E Remsang, lo kal rawh a ti a, chawhma teh meuh lei min han chhuah tir mai chu. Invuak ni lem lo ah chuanin hrehawm ve tak chu ni. Pawl li kan nia, second second mid term kan exam a, Pakhatna ka ni ve a, board kan exam a, keimah chiah kan fail leh a. An monu te kha an a nupui ruh te an zak thei lo mai mai. A pasal a pa khan, Mami kum engzat ngei ni ve tawh reng reng a a ti a. Kumah buai suh, chaw ka khawrh mai mai rawh.